Mayroon ito ha. Taka-unbox siya.
hi kan mo to sia du ai na the toy thelo tiang khem lek lek ang lam hian ka du ga min nei ti hian kan thla na ema heta kan thla panga nakina man le thei turin wal khat du man làm cái dấu mà sắp phát nè nó tê tê bòi ha du ai na pong zong ani le he he tok tok ma yang en thì để nó rồi thì để nó tại nhớ anh buộc lại nè thế nè chăm chú hey quả chọc khăn thì về tổ lúc tôi có mò cái làm hi buộc đây bên cái sẹo mà sẽ cái tịt tạt tổ lỏng nu nu môi non thấp này hay môi non quả chọc tia là môi tôi rất này hết rồi ta sẽ
tihan a oma langlo tur mani se sponge te hi hlui ve to ni wangin a ko huang bok sia an no khat lenga du tok to phot mai la he hi chu tihan ngor o le lam ain hi thle deuh ni hi deuh hian om se hei tihan pangpar hi chu tihan han rem nok nok pawh ni la lo mawi em zel mai a chuan mahni khawi hi sit lovila mawi hi han ti em mai la dik leh vek bawk a tihian tihian kan khawi zawh vek nu hianin a in an leh an lo te hi dah ti ila an en leila chuanin hetah hian miss nu in khawi leh mek a mawi dawn tuk a a puan par tial zawng zawng nen alo chhuak a hei thun awi wang hrim hrimin ania tira pangpar khawi pawh an duh lo mawi pawn ti paih lo a mahse tihian an thiam tawh em a mawi dawn tuk ringawt